Bahzar thlir tu te chibai vek ule voin hi October ni som pathum ni lai ni ani a nimin lama khovel til thleng langsar zual i longai thale teang Italy ram kho pui roma chuan tun lai hian buaina lian deuh mai a chhuak rum reng maya he buaina chhuak chan hi Italy ram sarkarin vaccine la tura a khua le tuite anor nat zelwang ania sarkar chuan an ram chunga hnathok tu te chu thlaruk liamta chunga rikai an ni chuan andam le to ti hriat tirna lekha emo vaccine an lange ani ti talan lekha emo dakar somli le pariat liamta covid-19 test an negative ani ti lan tirna lekha emo an nei angai ti in thu chu an siama hetiang lekha hi green pass an ti ani hetianga sarkarin covid-19 thri chungchanga mi puite chunga dan khau tak amang hi mi puite chuan hri thiam lova dam thapa ngai in vaccine lak kherte hri an kai lo ti hretura in test kher ngai te chu thil tul lo ani ti in atira chuan rom khopuya Bahzar del popolo a mi puite chuan lung oi lo na lantirin buaina po an siam lova ma sen pungkhom zela an portel tela atoba phei chuan Italy rama labor union lian le upaber CGIL mun pui chu mi puite chuan an beita chiam mai ani hetianga green pass du lo tu mi puite le rom khopuya police te innor na hi anasa zela mi puite hian prime minister office pan an tuma hei hi police te chuan lo dangin tuin an phua tear gas te an hmanga anin ti buaina hian police lama po som chuang zetin hliam an tuar ani heti la hian US House Speaker Nancy Pelosi chu Roma hian omin ramhroi tu sang in mu khom na an neya heta hian Italian Prime Minister Mario Draghi le Pope Francis te po antela Nancy Pelosi hian hemi pual hian St Patrick's Church a tongtai na hun manga buaina a chhuak ta sia a pasal nen hian police ten mun hima an da son an ngai hial ani rom khopuya hian zalen na libertad ti chu mi puiten an au puilu iluya tun thlani sompanga atanga vaccine la lote tan na tho phal ani lo tur chu an du lova mi puiten zalen na an nei lo ni in an ngaya vaccine la lote chu an na atanga chol tir ani don ti chu sarkar thu chuak ania khovela Italy ram hi sarkar anga vaccine la tura mi puite nor na ber ani mek ani tuna hian mi puite thinrim na hirem chang ala in eptu party lamin sarkar dem na huna anon manga sarkar green pass policy chu nu kirani ma chuan Italy rama hian buaina aum don ni in alang North Korea ram chungchang hi mithen khatan chuan anin om to mai thei ma se khovel huap news a hian alang sar pol an reng thunga North Korea leader Kim Jong Un chuan khovela sipai thaber ne thei lo adin don ti asoile ta dum mai Kim Jong Un chuan an ramin ral thuama siam chu an mani in ven nan ani a indona cho nan ani lo ati ve tatani self defense 2021 exhibition Pyongyang a thu soin Kim Jong Un chuan South Korea chuan ral thuam thatak tak anei belzel ti asoya North Korea chuan a then omram te do atum lo ti soin tute ma do tumin kanin pu cha lova kan tumber chu indona pumpel ania kan ral thuam nei te hi kan ram ven himna turani ati Kim hi athu soila hian an ral thuam sang ina hual vela US chu North Korea lakaril ruchetak puwa achua US President Joe Biden chuan North Korea nena in biak na nei adu thu soin ma sean in biak don chuan North Korea hian nuclear ral thuam nei tuma abeina ati to potangai atia ma se North Korea hruai tu Kim Jong Un hian US chuma anin du neya midang nei ve tur dang tlata apulet ve thunga adik ve tho si ani mani lokhan Greece ram thlir kar pakhat khrita chuan lir hinga Bahzar po kan ron ta lan to kha nimin khan khrita bok hian na takin lir hing le ani nimina khrit thlir kar lir hing hi Richter scale paruk point pali anani in US Geological Survey chuan an soya he thlir kar kho chaklam kilometer in tran ni in an soi lir hinga wang hian in engemaw zata chia mi sang engemaw zatin an in an tlan sana ma se mihring thi le hliam ero report aum ri lo thung Greece Ram Institute of Geodynamics chuan lir hing in tran na hi thlir kara nilovin tuipuya ni antia lir hing na zong po hi 6.4 nilovin 6.3 ani anti thunga Greece ram thlir kar dang po lir hing hian ang hong pha ani thamasa khan krita hian 5.8 na in lir hi anginga
mi pakhat a thia in chia po a awm nual a tun trum lir hning awang hian hmun then khatah chuan lunglum a awm nual an ti puan to angin grease ram hi lir hning kong geological fault line an ti a awm ani awangin lir hi a kha tawkin a hning fo ani Kuwait ram chuan an ram sipaya hmeichhia lak an ni ve tawh dawn tih chu nimin khan an puang Kuwait ram Deputy Prime Minister Sheikh Hamad Jaber Al Ali Al Sabah Minister of Defence ni bok chuan an ram sipaya hmeichhia te an tran ve the nan thutluk na hi ministry level a pass ani to ti puanga atira chuan hmeichhia te hi damdoi lam le sipai te puitu lama an tang photang ti in Kuwait hmeichhia te hian kong sang sanga an theina an lan tir to a sipai lama po mi pa te ne na tho ho hi an theyang ti hi chiang ani ati Kuwait drama hian kumsom ni liam ta tang khan hmeichhia te hi police a lak an ni to a sipaya ero an la tantir ngai lo thung ani Kuwait drama hian kumsom ni liam ta tang khan hmeichhia te an zalian tiang tiala tuna chuan in thlan an chu thei to a court lama po judge sompanga lai anom ve to ani Myanmar lam lo hei ve leila thotan ni khan trak pahni khata sipai inphur General Administration Officer tanga chhuak te chuan bago khopul tapin suati rota palpu bom an ton puaka eng ang chi anai nge he bom hi tho puan ani lova bago PDF te chuan an ti ani thu an soi thunga sipai te hian bago township a PDF te an vai zui ngal ani sipai hroi tu min online chuan mi puiten sipai an do na chu rolala chet na ani ti soin Yangon Regional Administrative Council a sipai te chu sipai dangin nun na an chan to lo na na mala turina hriat tira heti lai hian Yangon khopuin ma son zel theinan sarkar hnathok te chu tang tura fuin mipui te po in tun lai thiam na manga ma son tura in jirna wal turin a fui bok sipai rural tu te chuan Yangon region a khosom thum pakhata chuan zandar soma tanga jing lamdar ri thleng curfew an puanga mi panga aya tam hun khata an phal lawani National Unity Government ta Minister of Human Rights ong myo min chuan media te zalen na ra be chu ramtan beng mille thuak ti chen na ang ani awangin NUG chuan rang thei ang berin media te zalen na an pe don ti soi thotan ni khan minikin township a local PDF te chuan telecom tower antikakal sipai pakhat chu towera alone line kap thla thotan ni ve khan dibein chu san tura sipai trak tlan lai chu PDF te chuan palpo bom hangalo bein bom apo nuwa silain anin kap le bok Sagaing region a kalei mi pui te chuan thotan ni khan chin state panturin sipai motor som thum velan chuak ni in an soi Mengone township a city mart kot thamai crossroad a chuan traffic police te duty na thotan ni chanu khan bom apuaka helaya sipai engemaw zatin hliam an tuara Malaing township a chuan he kho administration officer hnathok chioni yan chu thotan ni khan a choi lai silai keng mi parukin an kap hluma bago region na thet kala po sipai ruat kho ho tu chu thotan ni ve khan ka hlum ani tuna hian chin state a kho sang sanga Burma sipai an tam to hle a Buddhist mun thiang hlima te in kulin mi puite tan har satna an siam na sa hle ni in soi ni a sipai hi an thlen bil zel boka heti lai hian silai hmanga inka na chu mun sang sanga a thleng reng bok ani Germany chu nakum FIFA World Cup Qatar rama khel tura in petling masaber anita a thleng tu Qatar ti lova sang ni som ni pani World Cup khel tura tling masaber anni Germany hian North Macedonia chu 4-0 at na in World Cup an khel tur hian ti chianga ma se first half chung tu North Macedonia hi an in veng tlon ve theitlata second half a ero Germany hian Macedonia hi an shrem ani taringota Kai Havertz chuan goal ma hruai khunga he goal hi Thomas Muller siam sak ani hemin hu hian Muller siam sak bok mangin Timo Werner chuan goal ni na aron khunga hemin hu hian Werner hian goal ban te po a pet per dot boka hemin hu hian kungsom pariat mi Chelsea Academy chuak Musiala chuan Germany tana a goal ma saber a khunga ani hi England tan youth team a khela ma se anu German ani wangin senior a chuan Germany tana khel a thlangta a Germany tan hian voi kwa khelna ania a goal khat khungna ni in adam chunga a hriat reng to tur goal ani nge yang hemin hu hian Chelsea player Werner hian goal khat a khung bel le a
Germany hi 4-0 in an chakta ani Germany hi han si flick and call na hnuaya khelin World Cup sang ni som ni pani khel turatling masaber anita World Cup a voili champion to in nakum World Cup hi World Cup an voi som ni khel na ani dona voi som ni pakhat khel to Brazil ti lova World Cup khel nember an ni nge Germany hi an World Cup qualifying match hi voi ni khel tur an la neya Liechtenstein le Armenia an la khel dona an ne nge tura ngai ania ne lo po ni se World Cup khel turin an tling thobani heti la hian Netherlands po in siruk fain Gibraltar an neya World Cup khel an na izela Barcelona matong Memphis Depay chuan he in khela hian goal ni akhunga Liverpool defender Virgil van Dijk chuan goal ma hruai akhunga Denzel Dumfries Arnold Danjuma le Daniel Malen ten goal khat theu an khung Netherlands si group G a ma hruai tu ni in Norway a in point ni in an sang zoka Turkey chu pathumna an ni mek ani Bahzar channel ilo thira wangin kan loma voin ni lai ni hun nuam tak mang turin du sakna kan hlana che